clear tu le ngai khatu zong te in zawain chibai kabuk chewa du sang ber kalhan bok chewani ole tunchum kan topic ahma saber tan chuan the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 sawangin Mizo Mipuite kan lawm ti thupui manga putete Jathang thuziak ngainom le bengwa thak zet mai hian bul kan chandon ani tuna ilo ngai kha ang chimrala omhlau zofa te hian lautur kan in hriat sia ke moti mai turin khovel changkan naina kentel airport te railway te kan soila om thiamin awareness po kan nei thaviau mai ma se ke ma khosanga tanga kalongai tu ve thin dan chuan chimral kan nina chan tur chu chin thapol nga hian ni in ka hretlat kan Hmeichhia te phaya son pai Mizo mel pulo fa hring anom the thluate nu cham en kol na nei tu pusang than ki man kan nau te hi an lian tul tula vai an lang tul zel ati te han hriat phei hi chuan Hmeichhia jak thelo then khat social media lama an lo rak ve sek te phei hi chu ben thlor an cha kom rum thin an za thelo wanga mi pa ngai nun phung pel an ni miau boxia kanin beng thom chuang lo MHIP ten he bil hi en non ni ro se an ti mo a khoi la ya nge en non angai o hnamdang in zofa te chanpol an chu pui theina dan siam hi an support jok don tina ani theyem he dan noya hian hnamdang ten Mizoram chunga ro chun an nei ve thiang to lo kan Hmeichhia ten an du tha la hnamdang an thlan te hnung zuya an Mizona an thaliam ani chuan an thutluk na ani to mai hnamdang anga chiar ani to miawa hei ber hi chimral na laka kanin ve na tur chu ani MHIP te hian in Hmeichhia ten nam hming an ti chiam phaya tanga thon ho te hi lo en zui thin ula tin fa en ko dan te hi in aware zok te u nge nama hian abul pui bertang hian in lo chiang lo to zok em ni Mizo kani ti achiang kuklol ngam te hi chuan he dan hi tha kan ti hle ani ato bera chuan kan CM pon asoilan Mizo society na kan pom zoram chunga kan chen pui athum al kan ei pui to sa te chung changero engtine moa herrema tha ti hi ka thlop khop mai ole khamichin zong khania putete hian aziak tam lo na a tha in ka support em ani tunang laya communication a tha in kan Mizo Hmeichhia ten an mangchang ka em a Hmeichhia an nina zona changin soita ila communication an man changkai te po atula a thalo reng lo ani tin zilna awangte sumle pa awangte po in ani theibok ome hengte wang hian ramdanga hnamdang bula an oma chuta tak chuan an Mizona kha an van nun angai ani an thengang lo ani ero chuan anin pom ngam te po angai ti na ania hei hi politics thil ani lawa ramle nam thil khoi thei ani awangin apoi mo em ani ti hretlangila kan Hmeichhia chuanom tak teu han tang ula in hnam pui ngei pasal nein fa han hring treu mai teu tin nu pa ni lai mek te point fa han hring treu teu fa nei tam pe lo te hi that chiat na pakhat ani ti hretel bokila a chan chu minority nam nu fual jok te point re thei bak ber tak chungin fa han hring zoi reng ani hi chu wang chu in nei thua chuan Hmeichhia ten an pasal nei chuan an pasal te kha an wa nanga an fa de chuan pa namte pa ro ten khom dona an chan no an nia kha tun bil pona soi chu ania ma ro chu tun bila soi thar tak po ni chuang lowa ne ama mo chu tiang chu om to thowa an danglam no danglam te no em chuang lowa ma se Mizo na pialama han soi bel du ka nei chu Supreme Court hian hemi chungchang fi a fight takin judgment hiro chwa to him chuma Supreme Court dan hi am to a tuta chuan Hmeichhia hnamdang pasal nei ten an fa ten Mizo an fa ten na tribal ani theina kong hi chu ala om thoni tribal rights an enjoy na ma chu ta chuan kan ngai tu zaw ngai ta chu khoi community angin seiden angai pemo ni dan chuan entian nan apa ka hnamdang ni ta se tribal non tribal ni ta se apa bula selian chawani chuan changlawa ma chu anu apa ka hnamdang ni ma se anu tribal ania
anu bula alien ania ani la pa chun chen pon te ania tribal community alien ani chuan tribal rights and thing chi schedule ST kanina nga rights and privilege enjoy the tour kha chu om tho ni chu dan dan ding lai tho chu ania chu wang chuan he Mizoram Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 yan kan Mizo Hmeichhia te right le an dik tu chan vo alak sakna sai ka an ti ka chu mun ta ka han ngai tu chian chuan thu bel chian do lo ania emma han lo thon le han zame em tu dam lo ni ti kha het mi program lo ngai ta tu zong song ta hira ta pon kan cha du chau di chu ole adot le chuan Mizo Hmeichhia hnamdang pasal ti thupui manga Hriata changte thujiak ngai nom le bengwa thak zet mai hian kan chun zom le don ani ole hilongai thang ani ngam ho te chuan in pasal te hnamdang emo non Mizo ni na kha Mizo nula in ti tak mewa in ti sa rilru le rau rin nalam thlenga in vain sui zom ngam ta sa sa afu thakin in pengam ta mai ula Mizo ziarang socio-cultural life values thate vazir tirin nun puisel ta zokula chutin in pasal te chung ku ale nama za taksi in vain pe pum hlum ta mak bokula in kalsan tak Mizoram le namtan ambassador thatak vani hlau tum ta zokula kan valim tlan pui mai om zok ve ka va vel na khovela hian Mizo ma pa ti mai thayang chi vairam purlama Mizo welfare association ate trangkai tak tak katong hnem to hle mani le fate namdang pasalaka in fate non tribal tanpo tribal ni awanga Indian sarkar noya ham thana sang te kha mil tai lo ngam ta bokula engwang po in namdang pasal nei to nuwa in Mizoram le namte in laron ngai tu chuak ve thin te ani point dule a Mizoram din mun te chu lola in ti veizel po ni ula ala pomom viau theimana maro chu Mizo nam ero in vei thiang ve to lo bur ti ero in riat ve hlom tho kadu Mizo nam bo san tu phat san tu kha in ni to miawa mani du thana fim tak manga namdang mi palaka in zong zonga vain pumpe to kha in ni miawa mani du thana fim manga mani nam siam tu pathianin adu taka he khowelamin ni tirna din chu tirna platform Mizo nam ngei mai phat san tu kha in ni tlat to awangin I Mizoram le nam te zinga lola in nu nok buang barzel te phei kha chu amol thak mai ni lovin a setani krongkai tlat to ania chuwangin kan ex Mizo Hmeichhia teu Mizoram le Mizo nam phat san tu chuan Mizo ti sena polite na tlom ngai na ilani ve be sin he iram le nam ni thin I phat san tak ngei mai hi chu khongain I bye final ngam ve tur ani zok don lawm ni no Hriata hian ... no tin question mark da ai intimo atinang velani ole kamichin kha ani leta a Mizo tlangwal frang em mai pahni te thu ko chang kan ngai thazota angai nom rem hle mai engponi se hethil hi namdang pasal nei te tan chuan angai om du viawin karinga kan soi thei pialam til an du than nani boxi inkar ania sarkar tan po ngai tuna tam tak sen na tur thil ani ome amai ro chu ngun taka an ngai tu nuwa an thutluk na ani miawa pomthiam har savyo ma se Christian kan ni na zona changte point lungoi zel ka chingta ti ani khamo thil chi ania kan hriat tam tak hi mi te chuan thil that taka an chua thei kan tana thalo tam tak nia kan hriat te po hi kan tan alo thazok thei ome lawm mi alo thil po thataka an siam chua thei himo atangkai zong zelin ramle namtan ti zokang u ole adot lia chuan vanal ompui chongthu president Mizoram Pradesh Mahila Congress committee chuan nithum February sanghi somni pathum zirtop ni Congress Bhavan lungleya hetiang hian asoya nom sak du luat wangle mani in thiam chopa namdang pasal nei pom zam mai hi kan ti ve tur anilo kan nam theu za taka hum hala hum hima ti zom hi Hmeichhia ten kan mo phurna ani kan nam za oma siam theile nam za tlak lawa siam thei tu po Hmeichhia te kan ni nama min din tu pathian za zia hi hriaila
nampol dal tu Hmeichhia kan ni ve tur ani lo ti in thu thatak mai alo chak chuak to bokani ole ato berna tan chuan bengwana chuan hetiang hian central way me thu chua alo in ziak kala ni thathum sang ni somni paruk tho tan ni zana central way me central executive committee chuan tun hnaya Mizoram State Legislative Assembly in the Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act kan man mek siam thatna amendment bill the Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Act 2026 apas chungchang angai tua hedan hian Mizo Hmeichhia hnamdang pasala neite a huam lo wangin hnamdang pasala nei a that lo ziale poizia tar lan na thatak nia kan ngaya YMA in Kompilian voice sari pangana October ni somni pakata changa ni thum sang ni somni paruk chunga sakordaya nia khan YMA khoi number pathumna Mizo Hmeichhia ten hnamdang pasala an nei zel lo nan central YMA hian inzirtina na sa zokin kalpuiro se tirel alo ni boka wangin hetianga namhum halna le himna tura Mizo State Legislative Assembly in bila pasi alomom kantitak zitani tiin central YMA chuan an thlop zia thu anon puang chuak bokani kan han thlir ve thok thok atanga alan danin thil chul tak siam rem ngai le a application code lama man tangkai dan ate po tlema thil khil khan le thilin sudeu han omang chi ate po a siam rem ngai ang te kha aron siam rem chhonin ka sia tlang puya khai khom chuan chuwang chuan dan hi atira kan siam hian siam nun angai fo thin renga tuna mi po hi chu tiang ang thil tul chu anon khoi mi in ka sia kum som pati zat kan lo bang to a hun lai sang hi som pali le tunin kar chu thilin thak dang lam tam tak tak bolo thei to ta to no a interpret dana chon eni Mizote nia a me cha zog Mizo po ani pon enge a man theilo na big tur om ti kha om ve theitlat chu wang reng chuan kan zot zaw ta ke chu hei ka lo shet in nei na lam hi chu tiang ing danin ngen in nei ti ka lo ngai sak ngai lem lova ma se hetiat enge mo om ta ka kan zo hian I Mizo Hmeichhia hnamdang I pasal nei I Mizo bia in nei te an lo om a khatiang ang chi akhan ing danin ngen in nei le ti kan zo chian khan he dan hin lo mang ni o me an lo mang chin ti pok lo se chuang lova ka ril ruwa ka lo sha thiam dana chan Mizo le Mizo wa man tur Hmeichhia zokin hnamdang nei chuan man theilo mi pai ro chuan mang thei ti hi ka ril ru lo ngit lu tu kani ma se tu na amendment ron ri ta hwai kan en chian hian any person who belongs to Mizo tribe ti lo ni box iwang khan Hmeichhia pon an lo mang ve tho ti hi ka she chau mi in nei na khan eng dan tak men man ti kha in nei na te kan local tam lo ko lo she lova an mang thei lo mo ka ti kha dan ma sang mang hian an lo mang thin ani ti hi ka sia ka she le na no chau chuwang chuan hi alan dana chuan astan siam tu te hian a illegal a intent ta chuan Mizo le Mizo in nei chuan man tur ma se mi pa zok I Mizo ani in a manga nga Hmeichhia ro chuan a mang lawang a exclude sia khatiang tur khan hei understood ang khan ka lo nei ni chu ma se an lo mang thin a chan chu a sentence ma sa hian ingtina muni lo soi deu nuai box dan thara ero kha chu dan thar hi en le taila dan thara chuan this act applies to all marriages in nei na both the parties belong to Mizo tribe Mizo tribe ve an ni na man tur mi pa le mo nu le mo pa Mizo an ni chuan a man thei chuan chu ba ka or a man le thei na dang chu where the male members to the marriage belong to Mizo tribe a mi pa zok Mizo an ni na mang thei a Hmeichhia chu a exclude amang ve amang thei lo ti na ngani chu amang thei lo ti hi sentence in don ma se a exclude mang thei tu ra soi te chu Mizo ve an ni in mo nu le mo pa chuan mo pa zok Mizo an ni in amang thei heta soi interpretation misinterpretation amoni engemoni om theyang kha ron siam rem ni main ke yang lo ngai dana chuan omani chu ani chuan Mizo Hmeichhia ina hnamdang pasala nei don chuan he dan hi mang thei don talo mang thei don talo tu na amendment ang chuan kan farnu te zinga kan Mizo Hmeichhia te zinga hnamdang pasal nei du khan lo om thei ta sia ta chuan ing darin ngen in nei ve ta kang tilai khani nia ingting pasal sa pa mo igu ta Indian vai plain vai te mo lo nei don tai le engi ka man ve ta kang ti khai ngai to na kha lo om ve theya zo na thata ka nin ka sia I khatiang anga lo ni chuan
apas kan pasal nei tur te kha eng hnam mo ni don eng sa khwa mo nei lo top mishing kha chu nom don lo khami kha kan du chuan khatiang ang an ma ni nam bil da ne mo an sa khwa ina kai shwain ang khan kan nei me the ni chuan chu ba ka chuan the special marriage act om le a sang kha zakwa som nga pali hi chu secular law an tia sa khwa ai mo nam mo khala ma soi lova ai nei the ni mo sarkar da ni iti me yang ai nei theya hi ai zol tlang ate po dc office a mo an in nei na sa an mang ve na sa hle ni he dan hi namdang pasal nei te pon an mang na sa tin mizo le mizo te pon an lo mang phai a ten ron in nei honga mai ro chu ko shan ten he hi chu soi thui lu tuk lo me la he in nei na hi chu ko shan ke ni presbyterian ko shana chuan pom lo ania da an mu chuak zeta an phuara a mai ro chu ko shan dan an in nei le nuan la lut le me ole khati zong kha tun chumatan kan ti thei chulo ni le phot mai sila clear tu le ngai tu zong zong ten ko ngai takin comment section lama in mu dan le ngai dan te min lo talan sak le liam turin in khongai na karon nge ne like comment le share te tin min la subscribe lo point milo subscribe chau turin in chan puina ka ngen tak meu ani e